Pipe in an pam a, chuan a rawn thawng a tuiah hian. Hei langka i balu lak dan e a turu lutuk. Ti hian balu hei balu vek a ni ti hian an pam ah sawn balu kha a rawn tel ta tawp mai a ni. Chuan balu an rawn la chhuak char char a saw tichuan rawn ti thianghlim leh a ni saw saw. Hmun hnih hmun thum ah an filter ta. A va pui ve. Balu vek a ni hi ti hian. Thianghlim an balu sila ngai tawh lo reng reng hei. A va tha em? Hei ti hian hei balu nih khu khu balu vek a nia hei an lak chhuah tawh a nia ti hian hei ti hian saw saw nei tu nu nih saw saw a hmel pawh tha khawp mai umm e khai a saw saw balu rawn pump chhuah na a ni saw saw ti hian rawn pump chhuak a saw thianghlim an sil nghal thlap tihna a nih hi hei. Ropui hle mai a saw balu rawn chhuak tup tup mai saw hei a ropui lutuk umm hei hei balu vek a pump in an rawn pump chhuak a tui lang kai ami saw saw a rawn chhuak tup tup sa balu vek a ni saw balu leh tui. Pui tak a ni. Ka pi tunge i hming? La te i nih hi hei a nei tunu nih hei hi hei eee ni khat ah tih hmasa ang a in tih chhuah tlangpui. A pump chhuah hi mawi tih. A pump chhuah te a rawn la te hi. A trip a inang lo an tluan viau chuan trip. Aw ni khatah trip sawm bawr vel a rawn pump chhuah pawh hian trip sawm bawr vel a rawn pump chhuak hman tih nan maw eh a turu awm mang in ni khata income turu hle mai tah hian eng nge royalty te in chhung em eh royalty pawh an chhung lo a chu eh ni leh ni khatah saw saw diesel nge. Eng nge ni? Aw diesel engine hmang a nia. Engzah nge hman ang ni khatah? Liter 20 in trip sawm bawr vel a pump chhuak zo tihna a nih chuan e a va hlawk dawn ve le. Ropui hle mai hei. An hma bak chu hausak a ni mai. An balu lah chu i tha em em mai a hei. E khai. Tisawn ti hian a filter ta tah sawn tui kha a inpaih zel a tiraw. Tisawn a inpaih chhuak a tah sawn saw pipe te reuh te ah sawn a inpaih chhuak char char a. Saw saw khawiah nge lian chhuah tir le tui a saw. Aw langkai a lut thla leh tisawn. Saw tisawn. Tui hle mai umm chutiang chu ni e umm a zo e khawnge pu bi emaw kha le a lawm awm e.